Thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tumah Pathian venhimna leh kaihhruaina kan dawng leh a, chawlhni sikul zirlai pahnihna kan zir ho leh thei dawn a, a lawmawm em em mai a, hetianga hun tha leh damna min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Tin, zirlai min lo zirpuitu kan video te min lo thlirpuitu te chungah lawmthu kan sawi duh a, comment section lamah te inhlawkpui thu te rawn ziak reng thin a, min lo zirpui thin a ni tih kan hria a, kan lawm em em bawk a ni. Awle tunkar zirlai hi a thupui chu beisei loh khawngaihna chang tih a ni a, zirlai kan zir chhunzawm hmain tawngtaina i lo nei ang. Lalpa min hmangaihtu tun tumah i thute kan zir ho leh thei dawn a, hetianga hun tha leh damna min pek avangin kan lawm em em a lawmthu kan hrilh a che. Tin hetianga zir thei tura technology tha tak mai awmna hmunah te kan cheng a, A hun tha te min pe a, kan lawm em em bawk a lawmthu kan hrilh a che. I thu te zir tur leh sawi ho tur kan ni a, khawngaih takin i thlarau thianghlimin min rawn thuam la, fiah taka kan sawi a, fiah taka kan hriat thiam a ngaithlatu te tawh, a ngaithlatu zawng zawng te pawhin a an hlawk theuh theihna tura thlarau a than lenna leh hmasawn a nih theihna turin he kan video shooting kan lesson study hi mal min sawmsak turin Isua hmingin chu chu kan dil a che. Amen. Awle Sabbath chuan hnuah khan chang vawn hi ka han chhiar ang a, Hebrai bung 11 chang 31. Rinna in Rahabi nawhchi zuar kha awih lo ho zingah chuan a boral ve ta lo. Enthlatute chu tlang taka a lawm avangin Pathian thu kan chhiar kan zat a, Lalpan mal min sawp sak rawh se. Amen. Awle tah hian Rahabi nawhchi zuar kha ring lo mite, aw awih lo ho, Pathian thu awih lo ho Te zingah a boral ve ta lo a, a inthlatute chu tlang taka a lawm avangin Pathian mi thlan, Pathian mi Israel te kha tha taka lo dawnsawn a, Pathian kha lo rin ve avangin a boral ve lo a, amah kha a nakinah phei chuanin Pathianin nasa takin a hmang a ni tih kan hria a, a dangdai em em mai a nia chanchin hi. Awle hetah hianin Sabbath chawhnuah zawhna pawimawh tak mai a rawn dah a, engati nge he thil hi ka tih leh tak aw tih zawhna a ni. Kan nunah hian a thleng fo ang. Vawi tam tak kan lo tihsual tawh, duhthlanna dik lo kan lo siam tawh te kha kan tisual leh thin a, engati nge aw ka tih leh tak, engati nge hetia ka lo sawi leh tak, engati nge hetia ka lo tih leh tak tih kha kan nei fo ang tiraw. Chutiang deuh chiah chuan Hei Joshua leh Israel a kaihhruai mek Israel te pawh hi Canaan ram ri an rawn thleng leh a, kum 40 kal ta khan an lo thleng tawh a, tunah chuanin an tihsual ang khan an tisual leh dawn em tih kha hemi zawhna dinhmunah khan a ding mek a ni. Chuvang chuan tunkar zirlaiah tih hian zirlaiin a rawn sawi a. Tun karah hian Joshua lehkhabu-a thil thleng chanchin ngaihnawm tak tak pahnih kan luh chilh anga ti. Chungte chu keini tunlai huna miten rinna kawnga kan tangkai pui theih dan tur hmuh chhuah kan tum dawn a. Pathian khawngaihna chuan kan hriatthiam phak bakin hna a thawk thin a ni tih pawh kan lo hre thar leh bawk ang, a ti a ni. Awle, chanchin ngaihnawm tak tak mai pahnih kan zir ho dawn a tun kar hian ngun takin min lo zirpui theuh tur kan insawm leh a ni. Awle, Sunday ni zirlai kan lut nghal ang. Sunday ni zirlai thupui chu hun tha dang leh tih a ni a. Tah hianin Joshua bung hnih chang khat, Numbers bung 13 chang khat atang chang hnih chang 25 te kha kan en chuan he Joshua leh Israel fate hi Hemi Kanaan ramri Jericho khua atanga mel rei lo te, mel hla vak lo te ah hian an rawn thleng leh a. Chu a rawn thlenna hmun hi chu engtin nge an lo koh thin chuan Shittim tih an lo koh thin a. Shittim, he Shittim hmun hi Mosian Israel fate kaihhruai lai rawn thlen nak tho kha nia enthlatu te khan tir chhuak a helai hmunah hian tichuanin engtin nge an do ang tia ruamhan han siamna hmun kha a nia. Tichuanin he Shittim hmun bawkah hianin Israel fate khan Pathian hmaah thil sual an lo ti a, Moab hmeichhe ho te khan lo mutpui a, milem an lo bia a tikhanin nasa takin Pathian an lo dodalna hmun kha a lo ni ve lo bawk a. Thil pahnih a lo thleng tawh a nih chu Israel fate khan. Tun tumah an rawn thleng leh ta chiah mai Joshua te kha. Tun tumah rawn thleng leh ta chiah mai a, awmzia chu Pathianin hun tha dang a pe leh tihna a nih chu. Chu chu zirlaiin ti hian a rawn sawi a. Hun tha dang min pekna ti reng reng hi ti Bible ah hian khawngaihna tia sawi a ni thin a ti a ni. Awmzia chu kan fate kan chunga thil an tihsual emaw, thil sual an ti emaw, kan unau kan thiante, kan hnathawhpui tena kan chunga thil an tihsual a, Ngaidam a rawn dil ta tah chuanin kan ngaidam a, hun tha dang kan pe leh kha maw, chance kan pe leh thin kha, kha kha Bible chuan khawngaihna a ti ni. Pathian pawh hianin mihringte hi sualin suala kan tluk hnu pawhin vawi tam tak kan rinawm loh san hnu pawhin Hun tha dang min pe leh thin a, chu chu a khawngaihna a nih chu. Chu Pathian khawngaihna chu ropui em em mai a ti hian zirlaiin a rawn sawi chhunzawm a. Pathian chuan mi a khawngaih em avangin mitin hnenah a thar hlak a, bul kan tan that leh theih nan hun tha dang min pe thin a ti a ni. Chu tak mai chu he Israel fate, Joshua leh Israel fate hian an dawng leh a tun tumah. Shittim hmun an rawn thleng leh a ni. Hun tha dang a pe a ni. Pathianin a khawngaih avangin hun tha dang a pe leh a. Tichuanin Zilaiin a rawn sawi chhunzawm a, chu hun tha dang pek leh Pathian khawngaihna chu bik takin Petera pawh khan a lo chang daih tawh a. Isua kal tlang khan Jona bung 18 te kan chhiar chuan, Jona bung 21 te kan chhiar chuan, Petera kha tum thum lai mai Pathian Isua kha a lo phatsan thu a ka ngeiin a lo puang chhuak a. A takah Isua ina tih duhdah a tawrh hma kha chuan Petera khan Isua hnung ka zui ang, theitawp ka chhuang a lo ti a. Israel te pawh khan Pathian kha a thu kan zawm ang, a dan kan zawm ang an ti a. Mahse hnu an phatsan ang chiah khan Petera pawh khan Lalpa i kalna apiangah ka kal ang a, i tan theihtawp ka chhuang, ka fight dawn a ni kha ti ve a ni. Mahse Isua tih duhdah lo ni chiah khan Petera kha a zam chhe, a zam chhia a ni. Mahse a hnuah Pathian, Lal Isua khan hun tha dang khawngaihna kha pe leh a. Tum thum lai mai a thawh leh hnu khan Petera kha, Peter nangin Kei mi hmang em? tiin tum thum lai mai zawt a nih kha. Chutiang chuan Petera kha Isua'n hun tha a pe leh a, a tawpah phei chuanin, a hnuah phei chuanin Pathian tana chanchin tha hriltu tirhkoh ropui tak mai thih thleng, martar thih thlenga rawngbawltu Peter kha a lo ni ta a ni. Chutiang chuan Pathian khawngaihna hi hun tha dang min pek lehna a nia. Ngaihtuah chuan Pathian khawngaihna hi kan va dawng ngun mawlh mawlh dawn em tiraw? Nitin kan dawng a ni. Nitin kan tiang kan tih hnu pawh kha kan bawhchhia mahse Pathianin hun tha min pe leh a. Chu khawngaihna chu ropui em em mai a ni. Chu chu Sunday ni zirlaia kan zir theih a ni a. Pathianin hun tha dang Israel te pek ang khan keini pawh hi hun tha dang min la per reng a. Tun darkar he video i la thlir mek theih pawh kha Pathianin khawngaihna i chungah a lantir a, tun aia i thlarau dinhmun hmasawn leh thangliana amah nen inhnaih a, inlaichina tha zawk nei zel thei tura a khawngaihna a pek che a ni tih kha Sunday ni zirlai kan zir theih te a ni. Awle Thawhtannia kan lut leh nghal ang a, Thawhtannia chuan beisei lohna hmuna mi tha tak tih a ni. Awle tah chuanin Rahabi chungchang kha a rawn sawi a, Joshua bung hnih chang hnih tang chang 11 kan chhiar chuanin Enthlatu kha Joshua khan a tir a, tichuanin enthlatute a tlir a, Jeriko khaw chhung leh a ram zu thli thlai zu en turin a tir a, tah chuanin an zu thlenna hmun kha he Rahabi, Kanaan ram mi nawhchi zuar inah khan an zu thleng a. Tichuanin mak deuh mai chu he nawhchi zuar Rahabi hian Israel fate chanchin kha lo hre ve vek a, an lo hre vek a. Heta Aigupta atanga an chhuah atanga Pathianin thil mak a tihsak te, an Pathian, Jehovah an biak Pathian kha a lo hria a, a lo ring ve a ni. Thil a ti thei, engkim a ti thei tih kha a hria a. Chuvang chuanin tha takin a lo lawm a. Zirlai chuan ti hian a rawn sawi a ni. Rahaba, Rahaba hi nawhchi zuar mai ni mah se ti. Amah a thil tha awm chhun Pathian a ring tih a ti lang leh. Pathian mite zinga tel ve a duhna chu a hman tangkai ta a, a ti. A thil tih dangte erawh a sawi a sawi mawi sak chuang lo, a ti ni. Rahabi kha nawhti zuar, nawhchi zuar a ni tih kan hria a. Mahse kha kha Bible chuan a sawi mawi sak chuang lo a ni. Misual a ni tih kha chiang. Mahse a rinna, Pathian a rinna leh Pathian fate zinga awm ve duhna thinlung kha Pathianin a hria a, a lo en daih, a lo thlir daih ni chu. Pawn lam lan dan ai khan chhung lam kha Pathianin lo hria, a lo thlir daih, a lo pawm daih tawh a ni. Chu chu Joshua bung ni chang 11 ah ti hian a lo sawi a ni. Lalpa in Pathian chu chung lam vanah leh hnuai lam leiah Pathian a ni si a ti a ni chu. Rahabi khan Israel fate hruaitu Pathian kha. He khawvel leh leilung engkim siamtu Pathian a ni tih kha a lo pawm a, a lo ring a ni. Chu a rinna chu Pathianin a pawmsak a, a lo chhandam a nih kha. Jeriko kulhpui a tlukchhiat pawh khan Rahabi leh chhungte chu an him daih a. Tichuanin Rahabi kha mak deuh mai chu Pathianin Isua thlahtute zingah a teltir hial a ni. Rahabi leh Salmona a inneih a, tichuanin Ruti pasal tur Boaz a lo piang. A rawn thlah chhawng zel a, Lal Isua, Davida a lo piang a, a hnuah Isua a lo piang tih kan hria. Nawhchi zuar, mihringina kan ngaihtuahna pawha vanram kai lo tur, aw, chhandam loh tur nia mihringina kan lo thutitlukna kan lo siam thin, kan lo judge thin a kha Pathian chuan a thinlung a hmuh avangin a lo pawm daih, a lo ngaidam, a lo siam thar a, Isua thlahtute zingah a tel hial a nih chu. Rin loh deuh, beisei deuh deuh na hmuna mi tha a ni. Awle thawhtan ni zirlaina min zirtir a tum chu beisei lohna hmuna mi tha tak Rahabi kha beisei lohna hmuna Pathian mi lo ni reng mai a ni. Pawn lam lan danah chuanin misual a ni a, Israel fate pawh khanin Nawhchi zuar a nih chuanin den hlum tur ang kha ni. Mahse, a thinlung kha Pathianin a lo hmu tlang vek a, a lo thlang daih tawh a, a rinna kha a lo pawm daih tawh a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh mi hi pawn lam atang kan lo inthlir thin a, chhungril hmutu Pathian chuan an thinlung kha a hre chiang em em a ni tih kan hriat a ngai a, chuvang chuanin mi reng reng hi beisei bo kan awm lo. Pathian hian a chhan hi dam thei a, a siam thar thei a, nun thar a pe vek thei a. Tumah hi kan in judge tur a ni lo. Chhungril nun hi Pathianin a ngai pawimawh zawk a ni tih kha kan hriat atan a pawimawh em em mai ni. Awle kha kha thawhtanni zirlai kan zir theih te ni awm e. Kan zirlai thawh leh ni ah kan chhunzawm nghal mai ang a, a thupui ah hian rinawmna thar tih a ni a. Tunah khanin Nawhchi zuar Rahapi tia kan hriat lar em em thin chanchin te kan han ngaithla leh a, tun hma kan lo hriat dan ang mai te kha a ni mai lo a ni tih kan zirlai tang pawh hian kan zir chhuah theih ka beisei a ni. Tah hian Joshua bung hnih chang 12 atanga hnih khat te leh Exodus bung 12 chang 13 hnih hnih te chang 23 te chhiar turin min tia hun nei a han chhiar Theuh hi a chak awm thin a, tah hian zawhna awm ta chu enge kan tih chuan hetiang in engtiangin nge Exodus buin a sawi a sawi atang hian enthlatute leh Rahabi te inrem dan kha hrethiam turin a tanpui che a ti a ni. Tunah khan a then zar kan ngaithla tawh a, khang atang te khan in rilru in ngaihtuahna lo ti zau deuh langin tunah kan han sawi chhunzawm zel ang a, enge heta tang hian hriatthiam Theihna min neih belh tir em tih kha kan zir chhuah tur te a niin a lang a. Rahapi thil duh chu a chiang a ni. Ama nunna thap khanin a enthlatute pahnih kha a lo humhim a ni a. Chuvang tak chuanin ih ama nunna leh a chhungte zawng zawng nunna pawh kha min humhim sak ve rawh u tih a a lo beisei leh a lo ngen kha a ni tih kan hmu a. Tah hianin a nunna humhim a duh tih kha ka rawn sawi a. Amaherawh chu i zirlai buah leh Bible-ah kan en chuan a nun humhim tih ai mah khanin khawngaihna lantir a duh tih kha a rawn tia. Heta khawngaihna tih hi i Hebrai tawng atanga an en kan en chuanin i chheseh tih a ni a, a awmzia a ril in a zau em em mai a, i he tawngkam pakhat leka lehlin theih pawh a ni lo a ti hial a ni. Thuthlunga rinawmna a kawk ber a, chutih rual chuan rinawmna bakah lainatna te, khawngaihna te, hmangaihna te leh duhsakna tih te pawhin a sawi theih vek bawk a ni tih he tawngkam hi. Tin, i Rahabi sawi te kha kan en chuanin he a tawngkam atang hianin Deuteronomy bung sarih chang 12 a thu sawi kha rilruah a lo lang nghal bawk a, Chung chu Jehovah khanin Israel mite hnena thu a lo tiam tawh leh a khawngaihna a lo vawng reng a ni tih a sawi kha tah hian a pawimawh em em mai a, kan chhiar nghe nghe ti hianin chuti chuan heti hi a ni ang a, heng rorelna thute hi in ngaihthlak a, inzawm a in tih bawk avangin Lalpa in Pathian chuan in pi leh pute hnena chhia a lo cham thuthlung leh khawngaihna Nichina ka rawn sawi chiah che set an tih. Chu inchungah a hlen ngei ang a ti a ni hi. Khawngaihna tih tawngkam khanin a huam zau hle kan tih tawh kha. Hetain thil ngaihnawm deuh mai a awm a, hemi bung bawk, hemi thu bawk hi Deuteronomy bung sarih ah khanin Kanaan mite tiboral vek tura Israel fate thupek nih laiin tihboral tur hnamte zinga mi lo ni ve tho si Rahapila chuanin Israel fate ang tho a chhanhim nih khawngaihna chan kha a lo tum ve tlat a ni. Chutia a lo tum tlat leh a lo ngaihsak em em leh theihtawp atan a lo lakna, a lo inpekna, a nun hial thapa a lo inpekna avang khanin chhandamin a awm ta reng a ni tih chanchin mawi deuh mai kan zir laiah hian a rawn tarlang a. A pawimawh hlein ka hria a, nichinah pawh kan ngaihthlak tawh kha. Mihring tena kan en dana mitling loa kan ngaihte pawh Pathian mitah chuan thinlung chhungril en thintu chuanin a lo hmu vek mai a ni tih tah hian chiang takin a hriat theih bawk a ni. Tin, Rahapel leh enthlatute enthlatute inbiakna atang khan kan rilruah thil pakhat lo lang nghal a awm a, chu chu Israel faten Aigupta ram an chhuahsan dawn khan enge ti tura tih kalhlen kut an hman chungchangah khan ih ringtute chu Kalhlen kut an hman tur ran an talhna thisen kha kawngka biang lehlam lehlam leh kawngka chungah an tat tur a ni tih a nih kha. He thisen chu in tan in chenna in chhinchhiahna a ni ang. Tin, thisen chu ka hmuh hunah ka kal kan ang a, chutichuan Aigupta ram ka hrem hunah nangmahni tiboral turin in chungah hri reng reng a leng lovang tiin a lo sawi bawk a ni. Hei hi Exodus bung 12 chang 13 ah kan hmu thei a ni. Mipuite chuan an rinna chu thuawihna hmangin an ti lang tur a ni a. Chuvangin Krista thisen zara chhandam nih inbeisei zawng zawngte chuan chhandamna chang turin thil eng emaw an ti tur a ni. Ka ring a ni tih ringawt kha tawk lo a, kan rin kha kan thil tihah kan ti lang ngei ngei tur a ni tih hi he thawh leh ni kan zir lai tanga kan zir chhuah theih a ni ang a, i zawlnei Ellen G. White pawh hian thlahtu bul te leh zawlnei te phek 274 ah tha takin a lo ziak ve bawk a ni. Chuvang tak chuanin thisen kha thihna thlentu Pathian vantirhkoh kut atanga anmahni chhandamtu chhinchhiahna a ni a, a ti. Hremna hnuhnung ber a thlen laia Pathianin Israel mite nunna a lo humhim ang khan Israel mite pawh hian thihna in Jeriko khawpui a rawn thlen hunah Rahabi leh a chhungte chu an humhum ve an humhim ve thung a ni tih kha pawimawh hle mai. Nilaini ah kan kal chhunzawm mai ang a, a thupui thutlukna siam harsa tih a ni a. Hei hi Joshua bungkua changkhat atanga chang 20 kan a tlangpuiin ka rawn thlur dawn a ni. Tah hianin nichina kan sawi bawk Rahapi chanchin leh Gibeon-a mite chanchin engte nge tah hian in anna an nei a, engte nge in an lohna an neih tih kha a ni a. An in anna te chu an innghahna kha an hriatna an innghat ve ve a ni. Tin, an neihna kawngah te pawh enge thil an neih ve ve kan tih chuan dawt an sawi ve ve a ni. Enge an tum An tum kha zawh nih an duh ve ve a, a zawh an ni ve ve bawk a. A rah chhuah chu Rahapi tan chuan chhanchhuahna a ni a, Gibeon-a mite tan pawh chhanchhuahna ve tho a ni. Eng thil te nge a nghawng tih chuan Rahapi chuanin Israel mi nihna a ni a, Gibeon mi chuanin chhiahhlawh nihna a ni. Hengte hi an inanna leh inan lohna a rawn tih te Zirlai tanga an rawn lak chhuah a ni a, kan hriatphiah thiam ka beisei. Tin, Joshua Bungkua tir lam kan han en chuan khawpui lian vak lo a cheng roreltu Kanaan ram lal panga te khanin Israel mite kha lo do turin an in hawr khawm vel a ni tih kan hmu a. Chutih lai chuan Gibeon khua awmte erawh chuanin Israel mite kha bum an lo tum a, anmahni nen khanin thuthlung siam tura anmahni kha va buma thuthlung siampui kha an lo tum ve thung a ni. An thil tum chu an en lo a, an tum chhan erawh chu chhanchhuah chhandam an nih ve ve duh vang a ni tih kan sawi tawh kha. Tin, Joshua leh Israel hnam hnam puipa te chuanin buma anmahni nena thu an thlun ngei theih nan ram hla tak atanga lo kal ni ang khan Gibeon mite chuanin an rawn insawi ta, an rawn inthuam a, kawr hlui tak tak te an rawn inbel a, an sabeng tung. An thil phurh an chhang te pawh hlui hmuar tawh te an rawn keng a ni tih te kan hmu a, thawnthu kan hriat sa tawh a nih vangin chipchiarin ka rawn sawi vek dawn lo a. Tah chuanin ih hei hla tak atanga rawn kal kan ni a, nangmahni nen inrem tura thuthlung siam tura lo kal kan ni tiin nun zuah an nih theih beisei khan an rawn sawi a ni. Tah chuanin fing ver vek takin Tiin hetah tawngkam a rawn hmang kher kher a Bible ah khan. Hei hi Hebrai thumal a an en chuanin fimkhur thiam tih te emaw fing tih te pawn an letling ve tho a ni thenkhatah chuanin. Tin chutih rual chuan a tha lo lam a kawk tel ve thei tho a, fing ver vek han tih hianin Chu chu eng lampangah ngen hman thin kan tih chuan thil sual leh tha lo tak tih tuma ruahmanna siam thu sawina atan pawh an hmang thin bawk a ni tih kha Exodus bung 21 chang 14 kan en chuan kan hmu thei bawk a. Tin, Gibeon mite chungchangah hi chuan an thil tih ver vek tak phenah hian thil pawi lian tham engmah a awm hran lo va, An sahimna atan hetiang thu hi an rawn phuah chawp ve mai mai a ni, a ti a ni. Gibeon mite thil sawi hi Rahabi enthlatute hnena a sawi nen khan inanna lai a awm a. Enge kan tih chuan Israelte Pathianin thil tih theihzia an hria a ni tih kha a tilang an tilang ve ve a. Israel miten Hnehna an an chang thin a ni tih an hriat avang khan anni pawh chhandam an nih ve beiseiin tianga remruatna tha tak rawn siam an ni tih kan zir lai khan a rawn sawi tel bawk a ni. Kanaan hnam dangte ang lo takin anni hi chuan Jehova'n Israel mite hnena Kanaan ram pek a tum chu an lo do dal ve lo va. Amah Lalpa ngeiin Kanaan ram lo luahtu hnam hrang hrangte chu Israel mite tan A la um chhuak vek dawn a ni tih pawh an pawm thlap bawk a ni. Pathian nia lo sawi lawk te hi an lo pawmpui ve vek tih na ang a nih chu. Aikupta ram atanga hruai hruai chhuah an nih dan leh i Sihona te Oga te chunga hnehna an chan dan te kha Rahapi leh Gibeon mite hian an lo hre vek a, Chuvangin a ti hei a pawimawh lai tak a ni ta. Anmahni nena inremna siam mai chu thil finthlak tak a ni tih an hre chiang hle a. Rahapai erawh kha chuanin rilru zawng zawng nen anmahni hnenah khan a inpe thlap a, amaherawh chu Gibeon mite erawh hi chuanin khete inpek vek kha chu an duh lo an hreh avangin heti hian anmahni Joshua leh Israel fate kha hotute kha an rawn bum a, ver vek takin an rawn che zawk ta a ni tih kan zirlai khan a rawn sawi ve ve a, an thil tum hi a tha ve ve a ni, amaherawh chu an tih dan kawng erawh chu a inang lo a ni tih kha kan lo hre hrang dawn nia. Mosia dan chuan hetiang thila Pathian duh dan leh thil tum an hriat nan an tih tur a lo sawi lawk sa vek tawh a, hei hi nam Numbers bung 27 chang 60 atanga hnih khat kan en chuan kan hmu thei a. Chuvang chuan Joshua hian Lalpan tih tura a duh chu eng nge ni tih a hriat theih nan leh Gibeon miten an bum thluk loh nan Lalpa a lo rawn hmasa phawt tur a ni a ti a ni. Nang leh kena heta tanga kan zir tur chu thil kan tih dawn reng rengin thu tih tlukna kan siam hmain Kan rawn tur chu kan nu leh kan pa te kan rawn thin, kan thian te kan rawn thin a tha. Chu aia kan rawn tur pawimawh ber chu Pathian hi kan rawn hmasa ziah tur a ni tih kha kan zir chhuah tur ni se langin. Kan zirlai kan rawn sawi atang khanin Israel mite chunga roreltute leh Tunlai kan khawvel Kristian Kohhran hruaitute zawng zawng pawhina an tih tur leh kan tih tur pawimawh ber mai chu Pathian duh dan hriat tum hi a ni tih hi kan zir chhuah tur pawimawh tak a ni a. Hei hi ngun takin kan ngaihtuah anga nunpui theuh kan tum dawn nia. Chiang zawka kan hriat duh chuan Chronicle pakhatna bung 28 chang kua te, Chronicle pahnihna bung 15 chang hnih te, Bung 18 chang li te, bung 20 chang li te i hrechiang duh tan chuan kan chhiar thei bawk a ni tih kha Nilaini kan zirlai atanga kan rawn sawi theih te a ni e. A lawmawm hle mai. Ningani zirlaiah hian beisei loh khawngaihna tih thupui kan hmu a. Nilai zirlai nen khan a inzul zui khawp mai a, a rawn repeat nasa a, amaherawh chu nilai kan ngaihthlak tam tak kha chu sawi tawh lovin a in an lohna zawka hi ka rawn sawi zau dawn a ni. Joshua bungkua chang 21 atanga hnih sarih kan en chuan Gibeon mitenna Israel puipa te hnena chhi an lo cham tir tawh, that lo tura chhi an lo cham tir tawh te kha kan hmu a. Chulaiah chuanin Gibeon mite hianin anmahni chu tui chawi tur te, thing fawm tur te khanin ih an zinga khatiang awm ve tur khan an inti ta a ni tih kan hria a. Tichuan, Israel mipuite khan a hnuah an hre chhuak a, Joshua ngei pawh khanin helaia mi anmahni bul hnai lawka awm an nih zia te an hre chhuak a. Amaherawh chu chhi an lo cham tawh avang khan an chungah engmah kut an thlak thei lo thung a ni tih erawh kan hmu thei bawk a ni. Kawng lehlam takah chuanin Gibeon mite chunga kut an thlak theihna tur kawng la awm thei chu Pathian duh loh dana thil an tih vaih chuan Israel mipuite tan pawha thil tha lo an tih chuan kut an thlak thei a ni. Amaherawhchu helaiah hianin Zawhna a rawn dah hi. Eng, engtiangin nge Joshua thil tih hi thil dik tak leh khawngaihna lantirna ni bawk a nih? a ti a. Helaiah hianin Joshua hianin that lo tur te, an chunga kut thlak lo tur te khanin Israel mipuite kha a hrilh a ni tih kan hmu a. Zahngaihna an chungah a lantir tih hi a pawimawh em em a, khawngaihna a lantir dik takin ro a rel tih hi a pawimawh em em lai a ni bawk a ni. Gibeon mite hianin an do dal lo va, Israel mite hi an do dal lo va, an hnenah an intulut zawk a, khawngaih leinat an dil zawk a. Amaherawh chu Kanaan mite tam tak erawh chuan Israel mite hi an do dal a, an thih phah a ni tih pawh kha kan hmu a ni. Gibeon mite erawh hi chuanin An sawi tawh angin, Israel mite hi Pathian tirh ngei, Kanaan mite, Kanaan rama awm tur leh Kanaan mite chu that vek tur, ti boral vek tur an an ni e tih kha an lo ring ve thlap mai ni. Chumi avang chuanin fing ver vek chhuahin kan ti ang chu. Khati khanin an va bum a, mahse chhanchhuah chhanhim an ni ve thung a ni. Amar chu helaia an chhe chhamah hianin thil pawimawh em em mai chu thingfawm tur leh tui chawi tur an nihnaah khan maicham te Pathian biakna hmunah khanin an tel ve zel dawn a ni tih kha Helai hian kan hmu ve thung bawk a. Tin, an thawmhnaw rawn inthuam a kha a pawimawh em em bawk a. Kha an thawmhnaw rawn inthuam a tawp tak mai ah an chhangte pawh hmuar te an rawn ken khatianga ram hla tak atanga rawn kal anga an inthuamna kha a thil pawi leh em em thung erawh chu Zawlnei Pathian zawlnei Ellen G. White chuan thlahtu bulte leh zawlneite bu-ah khan phek 507 ti hian a lo ziak a. Joshua leh Israel hnam puipate bumna atan tiin thawmhnaw chhe tak an in bel chu kumkhua-a an hnathawh kawr a ni zui ta a, a ti a ni. Awmzia chu kumkhuain chhiahhlawh an ni ta a ni tih kha kan hmu thei bawk a nih chu. Chuvang chuanin an nun erawh chu humhim a ni a, Israel mite hnenah chuanin an cheng ve ngei a, mahse chhiahhlawh nikhum khua an ni ve thung a. Tin, Pathian biakna maicham an buatsaihna reng rengah khan An tel ve zel thung a ni tih kha kan hmu thiam bawk a ni. An history kan en chhoh zel erawh chuan Pathianin mal a sawm a, Pathian tan an rinawm em em a, Israel mipuite tan pawh khan an tangkai em em a ni. Jer ah kulh an din that leh pawh khanin Theihtawpin kulh din thatna chungchangah pawh khanin hna an va thawhpui a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Chuvang chuan Israel mipuite tan hian mi rinawm an ni a, Pathian tan pawh mi rinawm an ni a. Chu chu he Gibeon mite hi an history hi khatiang kha a lo ni tlat ta thung a ni tih kha kan hmu thei a ni. Thil hi tha lo tak anga lang, mahse Pathianin a tha zawnga a her hi a thiam em em a ni tih hi kan hmu thei bawk a ni. Rahapi chungchangah pawh khanin nawhchi zuar mah ni se Isua thlahtute zingah a rawn tel tlat mai a ni, a hming ziah lan a ni tlat mai a ni tih kha kan hmu thei bawk a ni. Helaiah hianin Gibeon miten finrawl chhuah a an nihna an thup pawh hi Pathian khawngaihna, a zahngaihna leh a dikna chan theih hlauh an beisei vanga ti nia ngaih tur a ni ang tiin zirlaiin a lo ziak a ni. Pawimawh khawp mai. Finrawl chhuangin lang mah sela, Pathian zahngaihna leh khawngaihna an beisei vang a ni tih hi a dik lutuk a ni. A chhan chu kan sawi rik tak ang khanin Pathian tirh ngei, Israel mite hi Pathian tirh ngei an ni tih kha an lo ring ve tlat mai a ni. An Kanaan mite kha an hneh vek dawn a ni tih pawh an ring a, an ti boral vek dawn a ni tih pawh an ring a. Chumi vang chuanin Finrawl an chhuahna hian chhan chhuahna an beisei vang a ni. Tin, Pathian an ring an ring ve leh tlat mai a ni. Israel Pathiante chu an ring tlat ve thung bawk a. Chu chuanin nakin hnuah pawh khan malsawmna an dawn chhoh phah thei ni tih kha zirlaiah kan hmu thei bawk a. Ningani zirlai hianin thil pawimawh tak mai a rawn tarlan chu dinhmun chhe taka kan lo awm a nih pawh a Pathian rin ngam zel a tul zia te, Pathian lama tan intuk luh zawk zel a tul zia te kan hmu a. Tin, Joshua-na ro a relna, that lo tur tih an chunga kut thlak lo tura ro a relna te khanin khawngaihna a lantirna te a pawimawh em em a ni. Misual Israel mite chungah dik lo takin thil ti mah sela, khawngaihna a lantirna khan Pathian chungah pawh hian dik lo takin kan nun hi lo hmang thinin Pathian thu lo awi lo thin mah ila, vawiin nia kan inchhir a, a hnena kan intuk luh chuan, ngaihdam dila kan intuk luh chuan Pathianin min la ngaidam reng thei ni tih kha mi zirchhuahpui a tum bawkin ka hria a ni. Awle tikhanin kan Zirlai pahnihna chu kan lo zir zo ta reng mai a, a khaikhawm nan ti hian han sawi dawn ta ila. Rahapi kha malsawmna dawng tlak lo anga lang, khawngaihna dawng tlak lo anga lang ni mah sela, dawt sawi angin lo lang ni mah sela, Helaiah hianin zirlai zirzauna hianin ti hian a lo ziak a, a pawimawh khawp mai a ka rawn chhiar duh a ni. Rahapi tawngkau chheh hian indona kha sakhaw thil a ni tih a hriatthiam tih pawh a ti lang bawk a tiin Joshua Bung hnih chang sawmah khanin khatiang ang tawngka a inbeihna tawngkam ang kha kan hmu a ni. Chuvang chuanin Rahapi thil tih hi dawt sawi anga lang mah sela, tawngka a indona a nih avangin helai hianin a thil tih hian ama chhanchhuahna, chhandamna a rawn thlen phah a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang ang bawkin Gibeon mite hian an ti ve a nih kha. Chumi ang, chumi avang chuanin chhanchhuahna an lo tawng a ni tih kha kan hmu a ni. Awle, nang leh kei hian kan rinna kawngah hian beihna kan la, kan lo tawk tawh em? Engtiang kawngin nge kan lo tawh tawh? Ka hre lo va. Hemi kawngah hianin rinawm taka Lalpa tana ding chhuak ve thei turin chona lian tak a awmin ka hria a. Chuvangin, kan rinna hi kan hriatna te innghat a nih avangin hriatna tipung tur chuanin Pathian thu kan zir tam a tul em em dawn a ni. Chuvang chuanin nang leh kei hian he zirlai atanga kan hmuh theih chu nasa zawka Pathian thu zir te, Pathian tana rinawm taka awm te, Theihtawp a rawngbâwl te a ni tlat mai ni. Pathian khawngaihna leh zahngaihna chu mitling lo ber te chungah lantîr nawhchizuar Rahapi leh thitlâk Gibeon mite chunga a lantîr a ni ang khân keini chungah pawh hian chu khawngaihna chu lantîr a la ni zêl thei a ni tih kha kan hmu thei bawk a ni tih kha he zirlai pahnihna aṭanga A tawi te kan khaikhawm theih lo ni mai se la. Kan zirlaite Lalpan malmin sawmsak rawh se. Amen. Zirlai pathumnaah kan inhmuh leh theuh theihna turin Lalpan min kaihruai sela, a thupui kan zirlai thupui tur chu Pathian khawngaihna hriat rengna te tih a ni dawn a ni. Zirlai pathumnaah hlim tak leh dam taka kan inhmuh leh theihna turin Lalpan kan zain malmin sawmin min kaihruai theuh rawh se. Amen.